Man lai hian Hmeichhe Naupang pakhat hi a awma a hming chu Kareni ani a Kareni chu Hmeichhe Naupang tereuh te mai duom deuh mai hi ani a anu nen chuan anin te takte a chuan an cheng duna Naupang dang ang bokin Kareni chu adil chut em maya anu chu thil chi hrang hrang a zo reng mai thin ani zangkhat chu anu nen anin chungzawl atang chuan vanlam an thlir duna Kareni chuan anu hnena chuan vana thil te takte tla sep sep te khi enge ni ti in azota anu chuan khing van sang taka tle sep sep khi arsi an ni a keini po kan thiuna chuan arsi a kan la changanga vana khiam moi takin kan la eng ve sep sep mai don ani atita a Kareni chuan anu chu choi chu mak ati in arsi te chu munom ti tak mai in a thlir reng mai ani Kareni tenu fa chu ang khawsak a harsa hle meya a kor hak lai bak chu kordang anei lawa nautelem pakhat anei boka Pheikhawk po anu in thing hmanga a siam sak pakhat te chau aneya buna nuam lo em mai le ngalani ni khat chu Kareni do chu nasat takin adam lo ta a Kareni chu damdoi dora anu damdoi tur le tur chuan akalta a kalkunga akal lai chuan Pheikhawk sen moi tak mai aboma intuam hi kongsira awa muta a Pheikhawk chu moi ati em maya abom nen chuan ala a engtia ti turnge a hriat lawa wangin anu entir tur chuan anin lama chuan a kir le ta a anu nena chuan Pheikhawk chu kongsira a hmu thu hrilin kanei mai dona mi atita a anu chuan alo rem ti reng lo meya Kareni nena chuan I tharani awangin inei ngal ngot thei lawang mi tu emo in an thlaupal ani mai thei sin tuna chuan Pheikhawk thar le sakna tur che kanei hau lawa ma se he Pheikhawk inei mai hi rem ka ti thei lawani chu wangin I hmuna chuan wada let le la ka du ani atita a Kareni chu anu thu choi chuan atilung hnur hle maya Pheikhawk chu bun lo tur chuan a intiam ta a ma se a khum hnuaya chuan a thukru ta tho ani ni kha chu Kareni chu a chhuana atanga ina thlen chuan anu alo om reng lo meya anu khum chu ava en thuaya alo om bok si lawa ti chuan lungai takin pona ava chhuaka vanlam a han thlir chawa anu chu arsia achangta ani aringa anu chu anga em maya a chap mai ani atu ka chuan anu chu thlan moala chuan an vuita a Kareni chuan anu a om to lawa wang chuan a Pheikhawk sen thu ruk chu abuna mi te chuan anu vuina a Pheikhawk sen lar tak mai abun chu mak an ti in an hmudu hle maya Kareni chuan mi te endan chu shireng ma se Pheikhawk chu adu awang chuan angai poimo du hau lo mai ani chutia anu an vui lai chuan nu upato tak mai hi alo kala Kareni chu anu in abora santi alo sha chuan akhonga em maya fa atana lak adu ta a Kareni chu anhena cheng tur chuan a somta a thei to pacha a engkol tur thu te ashila Kareni chuan anu ber awam tak si lawa chuan anhena chen chu arem tita a ti chuan Peter nen chuan an om dun ta ani Kareni chuan a Pheikhawk sen chu angai nat awangin a phel ngai reng lawa abun re to awang chuan a balin a hlui to hle ani ma se ala du em reng tho mai ani ni kha chu api chuan a Pheikhawk sen chu a hlui to awang chuan pai to mai turin a shila Kareni chuan a pai phaltlat lo meya api chuan adang a aya moi zo ka le sak tur thu shilin a thlem ta a ti chuan ui tak chung chuan a pai ve ta sha mani atu ka chuan api chuan kor thar te a inkhwal lemna tur no telem tele Pheikhawk pol aron le sakta a Kareni chu ano telem thar le kor thar a hmu chuan a hlim em maya ma se api in a Pheikhawk pol aron phur ve le chuan a hmel alo dang lamin alung hnur ta hle maya a pol kha chu angai na tlat lawani ti chuan a Pheikhawk sen kha anga in abun le chak ta em maya api in Pheikhawk pol a hon chu abun du reng lo mai ani Kareni chu alu lulin a phun chiar em maya api in e tura siam sakte chu a soi sel pein a e du lo fo mai boka api chu atilungai em thin ani hun akal zela Kareni chu alo chang lian zela nula mel tha le nal tak mai alo ni ta a akor le Pheikhawk te chu ato zo to a ni kha chu api nen chuan korle Pheikhawk te le turin bazara angkal duna dora an han lu chuan Kareni chuan a Pheikhawk sen moi ti chi tak mai chu awa hmu fu ta ngala api nena chuan Pheikhawk sen chu adu thu a soita a api ro chuan Pheikhawk dum le sak adu a
achan chu atuk luka mithi voina an pi tua an kaldon wang ani Hmeichhe kareni chu lulul tak mai ani a api ne na chuan Pheikhawk chen chu a leitel lo chuan kelonga a om char char tur thu a soile ta a api chuan a poisa ne zong zong chuan Pheikhawk dum le a sen chu a le saka ti chuan an hong ta a kalkonga chuan kareni pi chu a chawin a ke te chuna ati em maya kareni chuan angai sak reng lova a Pheikhawk sen chau chu a ril ruwa a oma api chu a hrichang reng lo mai ani atuka chuan mithi vuina atel tur chuan anin siama kareni chuan a Pheikhawk sen chu bun atuma api chuan mithi vuina angkal dona wangin adum chu bun jok turin ashila Hmeichhe kareni chuan Pheikhawk sen chu abun rule ta thawa akor fual mor chuan a hliat tla wangin api chuan a mu thei lawani thlan mual an thlen chuan a Pheikhawk sen bun chu mi te chuan an lo mu a makti in an soi neu hlom maya mi thu soi chu api chuan a lo hria a kareni chu ava en thuaya Pheikhawk sen a lo bun luiti a hria chuan alung oi lo hle maya kareni lulul zia mu chuan a thinrim to tak zet ani chutia an pi tu a an din dun lai chuan lalfa pa mel thade mai hi an bula chuan a local meka kareni a mu chuan mel tha ti em awang chuan a kalpel thei talawa kareni chu za na chi bai abuka mel tha ati ziali a korle Pheikhawk te chu moi ati thu te ashila chu tlangwal chuan kareni chu lam thiam tak ani arin thu te shilin zana lal ina lam na huna kal turin asom ta a kareni chu lalfa pa in asom na asya chuan ahlim lu tuk chu alam ta chiam maya Hmeichhe mak tak main kareni chu alam top thei ta reng lo maya amang ang em maya a in thunun thei to tlat lo mai ani ti chuan kareni chu an din na atang chuan lam chung zel chuan akal tameya lalfa pa chuan a ve ngala Hmeichhe kareni chu a Pheikhawk chuan a thunun tlat awangin atlan chak em maya lalfa pa chuan a muzo talawa a beidon santa a kareni chu ama ang che in a Pheikhawk sen du em chu thu oi lovin alulul ve ta ni chu lingzinga te chirzinga te po atop thei si lo alam zela ake te chuna ati to em awangin a che ruai mai ani ni thum zet a Pheikhawk in alam kwal tir nu chuan a jaw to em maya a Pheikhawk ne na chuan alulul to lo tur te le a aya upa te thu a oi zel to don thu te soin top turin angen chiama ti chuan a Pheikhawk chu a ke atanga tla in kareni po chu a chaw em awang chuan a tluta hnok mai ani kareni chuan a bulloka tiang lo om chu ala a tiang hol chung chuan anin lampan chuan akal bai ta lo maya anin bul a thlen chuan a hlim em awangin amit tui a tlata zoi mai ani ina lu chuan api chuan lim takin alo ko a kareni chu alo lul thin em awang chuan a in chir em a api ne na chuan ngai dam dilin a thu o zel to atum thu te ashila kareni thu soi chuan api chu atihlim em maya ti chuan api nen chuan hlim takin ei turte an siamin an ei don ta a atuka chuan an kongka chu tu emo hian alo kika kongka an han hon chuan a hma a an mu to lalfa pa kha alo ding reng maya kareni chuan lalfa pa a mu chuan mak ati in ahlim em maya lalfa pa po chuan kareni chu azon na sat thu te ashila ti chuan an pani chuan an lo in hmangai ta a kareni chuan ami je thalo te chu aban san ta feka ama po chu mal som na tin reng dongin hlim takin a om ta ani nu le pa thu oi lo te mani thu du lutuk te hi ke mani tan vek hian alo poile thina chu wangin kan nu le pa te thu oi hi kan ti turani a nu le pa thu oi te in ngai tlom te hi pathiamal som chak zong tak an reng bok ani